muni phia zuwa heng thawmhnaw zawng hi suvek angche tiin hmeichhia chuan thingrim hmel zet hian a rawn ti a Peter chuan engwang nge thawmhnaw hi i paih kher a tiin a chhang a nula chuan a chan chu a vai hian a bal a nangman i su vek tur ani tin tupe aw deuh hian a rawn ti leh a Peter chuan voinah ka in su thei lovang bakah voin chu ka nuam sam lo lutuk a voinah hna tam tak a thawk tawh bawk sia tiin a chhang a hmeichhia chuan voinah i su tur ani i suang ka tih chuan i su tur ani tiin zam lo takin a tang zui leh a an thil sawi lo ngai thla tu mipa pakhat alo awm ve renga Peter chuan zangai na lan tir vela tia chhangin hmeichhia chuan hei hi zangai na ka lan tir dan chu ani hetah he inah ila awm duh zel ani chuan hnai thawk tur ani chuti ani lo chuan eitur pawh a thawnin ka pe tawh lovang che tiin a chhang a Peter chuan engmawi sawi min chawm a maw nang hian ka fapa thawh chhuah liao liao hmang hian a lawm ka ei ni tiin a chhang ve hmak a he hmeichhe tawng thei deuh hi a mo nu ani nge ang hmeichhia chuan hetai awm reng dawn chuan keimah zawk ka chhuak ang tiin a sawi a Peter chuan hetiang thil hi ka fapa Sanju a hma anga ti nge i sawi ngam lo Sanju a hma ah chuan mi thaber leh maw thaber angin i awm leh a hmuh lo lamah hetiang rilru sual kalakah i pu leh bawk si tiin a chhang a chu hmeichhia a mo nu ngei mai chuan nang ni ang tar upa tan he ina chen ka phal hlei nem midang tu pawh lo kalin man chawi miah lovin hetah hian an awm thei ang tin ngei awm takin a rawn tang zuah zuah a Peter chuan midang maw keimah hi i pasal anu ka nih hi chuan he in hi ka fapa in ani hetiang sawi tur hian dikna ka nei bawk hma takah thawin inchhung hna zawng zawng hi keimah thawh vek ani chhuat ka nawt a inchhung ka phiat fai a eitur ka siam vek bawk a ka in su vek bawk engkim ka ti tiin a chhang let ve a a mo nu chuan a tawk ka hrilh tawh chiang khan thawmhnaw ho hi fai takin su vek ang che tin a pasal anu thusawi pawh chu ngaih pawimawh lo hmel takin a kal sawn ta dai a Sanju a chu sitting room ah thil ngaih tua a nei tih hriat tak hian a lo thu a a nupui chuan rawn hmuhin office i kal emaw ka tia tiin a zawt a Sanju a chuan ka phone ka theih ngila la turin ka rawn let leh ani chuan engemaw thil hriat ka nei tiin a sawi zum zet bawk a nupui chuan enge i hriat tiin a lo zawt vat a Sanju a chuan ka nu hi inchhung khur hna i thawh tir thin ami i hriat kha ka nu hi a dam tha lo tih a hriat ni lawm ni a dam thauh tlo wang a lawm thingtlang atanga khawpui a ka hruai ni chuan tha deuhin nangin i enkawl tur ani inchhung hna nangman i thawk vek tur ani nang hian ka nu rilru naiin i siam a maw tiin lungawi lo takin a nupui chu a zawt a a nupui chuan engtikah maw rilru naiin ka siam inchhung hna chete thawk ve a chutah chuan enge buaina awm tiin an zawt leh zet a Sanju a chuan chete maw nang hian hna zawng zawng i thawh tir tih ka hria ka nu thawh tur ni lovin nangma thawh tur zawk ani tiin a hrilh a a nupui chuan engwangin nge ka hna bik anih thei ang tiin a zawt leh nghal a Sanju a chuan inchhung nu ini a inchhung nu chuan inchhung fel takin a enkawl ang kei chuan hna ka thawk anga pawisa ka la lut ang keimah ka hna hi tha taka ka thaw chuan nang pawhin i hna tha takin i thawk tur ani tiin a nupui chu an hrilh a a nupui chuan awlsam te hian heng zawng zawng hi ka ti thei lovang tiin a chhang a Sanju a chuan i ti thei lowang maw ka nu kum upa tawh tak pun a ti thei mahse nangin i thei lo maw tiin a zawt a a nupui chuan a thai i nu hna thawh tir i duh lo chuan inchhung hna thawk tur awmpui la mai la tiin awlsam te hian an chhang leh a Sanju a chuan tak tak maw chuan awmpui chu tui nge hlaw pe ang tiin a zawt nghal a a nupui chuan i thawk chhuak ani lawm ni nangman i pe ang chu tiin a chhang a Sanju a chuan anih chuan nangin enge i ti ang tiin a zawh chuan a nupui chuan engmah ka ti dawn lo nuam sa takin ka awm mai mai dawn tiin a chhang a Sanju a chuan ngun takin ngai thla rawh hlawhfa
chor thei turin ke hi lal fapa ka ni lo chuan in chung na thok chor turin nang hi chung ko hau chata ka tanga lo kal ini lo bok eng chunge idu ke mang ka thok vek mai don mi nge ni a in na tho hlo ka pe don che ti in lungoi lo takin anu pui chuwa zota anu pui chuan engang mi pa nge ini a inu pui tan hetiang thil hi iti thei lawang mo tina zota sanjua chuan hetiang thleng hian isoingama ithu soi amja ishaim inchung na zongjong hi keima thovek turem ni kanu pui ti tur zongjong po hlo ka pedon ti na mi engkim keimang ka ti vek chuan kan chen dun hian enge omja ne ang tina zota anu pui chuan engang mi pa nge ni chia hlo roi na tur paisa poi nei lo mo tin zaklo takin apasal chuwa zota sanjua chuan ka theialom atira changkhan thadewin min shila chu sanju inu kan bula om don ani chuan inchung na ka thok thei don lawa inchung na khoi tu tur chia loi roi thengem tin atira changkhan thadewin soilang chuan na zongjong thok tu tur chia lo ka chhor em mang tin thadewin anu pui chu an shilya anu pui chuan tak tak mo na thok ichhor ani chuan inu ka en kolanga akalna pianga ko umkwal zel don ti na mi heng zongjong hi ka ti theilawang ti in a changle tanghala sanjua chuan kan ha ka thokanga nangin in hai thokang tia soin anu pui chuan lauti du lo ta ila ti in a changa sanjua chuan iti du lo ani chuan hein a chang hian I chhuakang ti in a soya anu pui chuan hein a chang hian min hno chhuakang mo ti in a zota sanjua chuan tuna nge hian ka thina che tin anu pui chu an shila anu pui chuan inu wangin min thena mo tin a zota sanjua chuan o kanu le keima tan hun rei taka do sham shama kaning kar thana turin ka ngoi sham sham thin ke chu min ti mala poi ka tilo ma se kanu iti dana ero kalung oi thelo ni ti in thinrim takin asoya anu pui chuan ila in chirang keimang meicha I muto don lo ti in zam lo takin an soya sanjua chuan nangmang mo chutiang meicha chu ka mamo lo ti in a changlet ve maka anu pui chuan a thalom ko ta kan la in mudon nia athi zum zata akal ngal nal nala sanjua chuan te reng mai ti in a changlet ve mak bok sanjua nu chu lokalin engwangin nge kamau nu chu izil ni zilangai lo keman na ka thok vek thailom tin amau nu thlawang chu an hauleng hala sanjua chuan anu bula tuna chuan ani chu kan mo to hleinem tia changin anu chuan engwangin nge inhial reng reng thumno ka su theya ingkim ka ti thei vek baka voina emo naktu ka emo ka huang ma se nangni chu indam chungin omdun ro tin sanjua chu shela sanjua chuan iti tak tak mi tu po achai emo nupuya ka nei chuan dam chungin kan chen dun angai ti na mi tin anu chu zota anu chuan kan ti thei em mang kan cheng ho thei nge yang tin in thiam lo tak chungin an soya sanjua chuan midang zan na nei mi alo mihring chu thlani khat ka chen pui theiang ma se dam chungin ka chen pui thei lawang kanu pui kha ka chena in a chwa san ta ni kha tin anu chu an shila sanju anu chuan enga sanju engei ti tak tin anu chuan an zota sanju chuan thil dikati alom kanu nangpuni shat kha me thani na le nu poini na a hlen chuak em ni tin anu chu zota anu chuan ai tia changin sanju chuan anu chu zot le in nang le ke company laka hian za na lan tir ngaim ti in a zot le a anu chuan ai ti in a chang le a sanju chuan soi zelin imo kanu inchung na thodu lo chuan midangin an khoi mayang mi tu poi hian nu chu kan mamo alom thil ti swal ka nei pon ka shelawani tin anu bula chuan a soile a anu chuan a thaye ka fapa pathianin engkim a sheveka a chavele mayang lungai lola tin a fapa chu a fui boka sanju chuan anu thu soi chu pom hmel takin ole kanu ti in a changa anu chuan buin chu in ha chol ri la kabula omri ro o tin a fapa thlaklel mel tak hian a soya
Sanju a chuan ole nilengin voin chui bula ka omang tin thu oi takin a changa nu fa in hmangai tak an vani si em.